Chula maupa to ngem aw kan tia kan en a hma kan hlawh chham na khan hei kan hlawh chham dawn ta lo ni hei helai te hi maupa ania khi khi lah khian a lang thei lo a to tuar a khan sam veng lawk anga chuan kan en chhin leh dawn nia. Chu ni mawi khawp mau pa hi hei ti hian lo to a mau hmunah hian mau pa hi lo to a hian hei a tam khawp mai a khi khi lai chhakah pawh hian lang thei lo a hei khi lai pawh hian chuan hei hengah te hei hei te saw saw lai te pawh sawn saw saw a awm. Hei ka ke bul lawk lawk a ti ku ku hei hei ku ku ti khu nia chuan saw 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 lai te pawh sawn la teuh teuh a kinah kan la zel dawn a ni a mawi khawp mai maupa chu. Helai hi maupa nia tihian kan la dawn a ni maupa hi ih a zung hi ih leh ve zel a ngai a nih loh chuanin aw tia kan dah khan a bal vek thei a ni umm tha hnaih hnaih tak a ni hei maupa fresh dawn si saw a bawr pakhat la leng a ehe nalh ve kha kha tha khawp mai fresh dawn si aw hei dang pawh hi hei heta te pawh hi la awm a hei he lai pawh hi awm a ehe khi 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 to teuh mai ni saw sawtah te pawh sawn saw. Chaw an pawt zel dawn a ni. Hei hi kan maupa pawh tawh a ni a. Ku zawng hu kan pawt tawh a hei. Helaiah khian hei a chhakah khian khi a la to tam nasa mai si khi. Lang lo chinah pawh khian a la awm teuh mai a ni. Khu lai saw lai te pawh sawn a lo awm a e saw a lang kim thei lo va a ni hi hei kan lang pawt ang e fresh mai mai a nia. Maupa fresh tak a ni. Hi a zung hi paih zel a ngai a ni nih loh chuan a bal vek dawn a ei tlak dawn lo a ni. A zung hi kan paih ang a chuan hei bag ah hian khung zel dawn a ni. Khung leh lawk loh. Hei kan hmunga maupa hi hei heti lai hi mau bul a awm hi hei hi mau bul hi tihian hei hemi mau bul ih bul a bul zel hei khu tiang zelah khuan a a to a ni hei khu tikhan helai atang hian kan en chhin anga hei hei pawh mau bul a lo awm hi maw tiang khu hei mau bul zelah hian hetiang mau ih alo kha. A ringin tian a rawn chawr ta a ni khu mau bul helai mau bul a nih khu maw hei hi mau pa a nihna chhan a nia umm mizo ten pa kan neih zingah chuan mau pa hi tui pawl tak leh ei sual theih loh tluk a nia mau pa tak hi chu ei sual hi ka hre vak lo an awm ve tho mai thei a ei sual a harsa a ni umm hei heng lai vel. A chuan kan ei tlangpui leh to duh tak a ni. Chul hei ni kum chul a ni ta. Khami a tawih mau zung tawih atang khan a rawn to tihna a nih chu maw awmzia berah chuan tihian hei maupa a mawi em em mai a ni tihian maupa hi maw maupa te pa mushroom maw pa kan tih chi ang ho reng reng hi ih hei ti hian ih an mahnia eitur insiam an ni lova ih ni zung ih atanga chakna rawn kal te an mahni hemi mau zung atanga bacteria awm kha khami kha an ring a. Ih khami ringa a rawn chawr an nia ruah tui a hnawng tawk chauh a, Ih rawn tla te leh ih ni zung te leh hemi mau zung bacteria vel atanga rawn insiam a nih thin avang hian eh a sensitive em em a ni. Chuan a bal hma bawk a chuvang chuan fimkhur a ngai em em a ni hetia pawh hian hei tunah pawh hei helai hi hei ti hian a zung helai hi hei helai ka kut zungpui awmna bul velah hian kan hlep daih thin a ni. Chuan chu hemi bal hianin helai a dang ho kha hmun khatah kan dah vek thin si a, a ti bal hma em em mai a ni. Chuvang chuanin ih pa pawh hianin a sensitive a, uluk a ngai a, hmanhmawh theih miah lo a ni. Ih ti hian umm ti hian hei heng ho te pawh hi ti hian ti hian kan thian fai vek zel a ni anih loh chuanin a dang ho kha a ti chhe ve zel thei a. Chuvang chuan fimkhur a ngai a, sensitive bawk sia, an tawih leh hma bawk a, anmahnia ei tur insiam an nih loh avang hian helaia ih mau zunga awm ei tur kha an ring mai a, chu chu chumi ni vang chuanin an tawih leh hma em em a ni. Heng te pawh hi ti hian an nia naktuk tuk leh velah chuan an tawih mai dawn a ni. Ih. Hei mau pathli te kan tia mau paruah a niang te an tia ih mau paṭo dawn chuan ruah rawn sur a thli te thaw deuh vuk vuk thin a ni khatiang a nih kha chuanin tun ang September Octo eh August thla tawp September tih velah te maw ih heng laiah chuan keini season angah chuan kan pawt tlangpui zel a ni ih mau pa hi. Tui bawk a fresh bawk a an nia hei chin a kan sawi tak ang khan maupa hi umm mau tawih maw mau tawih ringa mahnia ei tur insiam ni lo amah mau a ei tur awm ringa rawn chawr chhuak an nih avang hian helaia an ei tur hmuh ang ang kha a zawh hunah khan an tawih ral nghal ve mai a ni. Ih chu chu pa ho chi hrim hrim ih a ih kan a awm dan a nih phung a nia Pathian thil siam hi Hetia ngaihtuah ringawt pawh hian chhut cheuh cheuh ngai lo pawh hianin ropui ve deuh mai a ni. Chuvang chuanin a tawih hma a pa hi sensitive em em mai a ni. Chuvang chuanin lak zung zung ngai tun hi a lak hun lai tak a nih hi. Lak hun lai tak a la tawih hma si maw a hun lai a vang lai a vul vang lai tak a ni chuan kan la hmiah hmiah phawt anga ti hian nakinah ih kan eng lovang a zung hi kan paih leh ang tikhan tikhan a zung hi kan paih leh ang a hei hi hei rambo polythene pakhatah hian a khat a. Chuan hei hi ka raincoat kha ania an suih bawk a heng an dah ringawt a ang khi lai a chhakah en leh kan la duh avangin hnah fun a ngai a ni chuan chuan saw saw ti lai sawn hna a awm a changel hnah umm leh saisu hnah a nih saw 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 kan va la dawn a ni nih loh chuanin a buaithlak tlat. Hna awm loh chuan sawn saw saw fun a ngai saw tia ah thlak tawp chi sawn ni lo a sensitive sia kan in ak pherh chhe vek ang tih hlauhawm a ni. Khu ti laia kan maupa pawh kha kan pawt zo a hei hetah chhakah a la awm a hei hei hi mahse hei chu kan pawt tawh dawn lo a ni a dahna tur kan nei tawh lo. Na hen lo chu leh sawn a lo awm a khu khutah te khu he a lo awm nial mai hei tikhan tunah chuan kan pawt tawh dawn lo a he helai pawh hian chul pikah hian ka la ngai thin a hei khi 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 helai pawh khi khi mau pa vek a nih khi khi tlar thin a khi mau pa vek naktuk a pawh tur a ni. Tu kan pawt anga hei chu vawiinah chuan a dahna kan nei tawh lo a kan pawt tawh lo ang hei pawh hi a lo awm a saw sawtah pawh sawn saw e la awm phei nual mai mam helaiah hian hei mawi khawp mai hei. Maupa lo to lo to tuar mai hi hmarcha tai te nikum chu la mi heng hmarcha tai lo awm a kan lo hlek ang e tinah rawp thak tur Parh parh hlai tha ve hei pawh naupa vek a nia hei khi khi lai te pawh khi hlai tha tak tak la tam mai hi an pawt tawh dawn lo a tunah pawh khan ka kal pel nual bawk a kan pawt tawh dawn lo a. Maupa zawn hi tihian chul pik tawn a ngai a buai thlak deuh mai nia hei kan haw thah hrilh dawn phawt a kinah kan pawh ho kha an en dawn nia kan verify vek tawh ma mate a la to nasa chu chhung a zing nasa khawp a to na chin a vau a sam vek A hlai tha hlawm sia maw heng ho hi pawh nuam ang mahse pawh vat a ngai dawn hi hei a dam rei lo kan tih kha maw hma pawn hei hei heng te hi chu a tawih mai dawn ruah vawi khat a sur a naktuk a ang lo chuan a naktuk tuk leh angah chuan a chhe mai dawn maupa vek a ni hei a focus fuh hlei thei thin lo ha. Puithin hi a ka camera hian lang kim thin lova buai thlak thin hu lai te pawh lai lai tha khawp mai hi dei duai hlawm mai na mau pa vek an ni ka ha saw a lang kim thin lo a camera hian lang kim se chuan heng a sen deuh te pawh a la awm a khu hei khu. Aw hei a sen deuh ho khu khung a sen deuh ho khu naktuk ah chuan lo parh leh vek ang a a zia phian zawk ang hei te hei tam ang reng a hei turu khawp mai umm pawh thla hrih phawt ang a nakinah keimahni pawh ho kha vawiin a kan pawh ho kha nakinah kan en dawn nia. Chinah kan tel tawp tawp se kan hmanhmawh si a, a en theih si lo a. Hei in kan thleng ta a, hei hi kan mau pa pawh chu ni ta, hei hi chheh khat ho a nia, helaiah hian chheh khat a awm leh a.